unau du tak he kan khual zinarma hian I hring nun chok buai vek tu le idam chung po a I thei hil thei lo tur ser nung siam tu che I tong to em I lo tong to ani chuan ani hi chu ka ngai dam thei ngai lovang I lo ti ve to em le kei po hetiang ngai to na hi ka lo pu ve to thin ma se chu tianga ka ngai to mek alai chuan kei ma lam ka hanin en let ve a voitam tak pathian ril ru tina a chatuan po re ngai to lo tur ser nung ka lo siam tak te kha ka ngai to chuak ta ani chu chu chuan ti hian ka thin lunga zo na min nei tir ta ani nang pathian ngai dam na momo ve tho khan imi hring pui chu ingai dam theilo wang mo ti in kan bible chuan ti hian min lo hrila mathaya bungruk chang som pali le som panga chuan mi an bo chiat te in ngai dam chuan in pa vanami in angai dam ve am cheu nima sela mi te in ngai dam silo chuan in pa in bo chiat te angai dam bik lawang ti in ole unau du tak hei hi ka cha du che ngai dam theilo inei khan inun iwo cheme ani ti riala ngai dam na hi zalen na le ne tu ro pui ni na ani ti shereng che